Thirtute chibai leh vek ule. Kan siam zahawm tak Pu Lalduhawma'n Central yma inkhawmpui lian a thu a sawi ngaihnawm tak mai leh bengvar thlak tak mai hi ngaihthlakna ka nei dawn a ni. Kan ngaithla phei ang a ngun deuh khan lo ngaithla ve ta ula, a pawimawh khawp mai. Mi engzat ta nge pawisa lo ei ruk tawh kha kan han an han zawt a, nuaih 300 vel a lo ei ruk sak tawh a ni. Tunah hian man a ni. Laihchhuah tuma an hmalak hrim hrimnaah hian licence fee vaibel che 38 chuang tunah hian an chawi tawh a ni. Vai hnawhchhuah dan tha ber chu branch tinin a hma in lak hi ni mai. Myanmar ram thenkhat hlep thlaiin, Bangladesh ram thenkhat hlep thlaiin, India ram thenkhat hlep thlain Mizoram Chief Minister hian Christian State siam a tum a, America nen an tang tlang a ni tiin min puan i. Kan Chairman Pu Lalhmachhuana President CYMA te, kan mla zahawm tak Pu Laldongliana te, Kumpuan thupui min sawisaktu Professor Malsawmliana kan GS te, hunserh hmangtu Professor Chawngkhuma te, hnam lam te, zaipawl te, variety show te, zaimawi tak tak min hluitu te leh palai te zawng zawng chibai ka buk a che u. Tluang takin rorel in zova agenda pawimawh tak tak kan ram kan hnam tan Thutlukna insiam a, chu chuan rah tha a rawn chhuah leh ngei ang tih ka beisei a ni. Lawmman dawngtute zawng zawng leh hruaitu hlun chawimawina dawng turte ka lawmpui cheu a, Sakawrdai khawtlang nasa taka in inbuatsaihna lawmthu ka sawi a, bikin Organising Committee te inhah hle tih kan inhria a. Vawi nih vawi thum kan inhmu zar zar a, inthawhrimna lawmthu ka sawi a. Vengtin leh khawtina Branch yma kan neih zawng zawng te, mite thlamuanna kan hnam kulhpui in lo nih thin reng na leh in nih zelna tura lawmthu ka sawi bawk a ni. Zainah hian in hmaah sawi chak ka ngah mai a, marawh chu kan thupui Chhunga inkhung ka tum anga, ram leh hnam humhalh dan mit atanga ram leh hnam kan humhalh dan tur ka sawi thung dawn a ni. Kawng hrang hrangin ram leh hnam humhalh dan kan ngaithla tawh a, ka rawn sawi tur bik hi chu India ram chhunga dan leh hrai hnuaia kan hnam a him dan emaw, A him tawk loh dan emaw rawn sawi ka tum a, chutah chuan dan chi hrang hrang dan sawm kan hriat pawimawh tak tak ka rawn sawi dawn a, a ngaihnawm dawn lova a pawimawh dawn a ni. Nangni thangthar mithiamte hian zaina ka sawi tur hi research ang te pawhin la rawn ti zui duhin ka ring a, hei hi. A ngun taka in lo bawh zui pawh ka duh dawn a ni. Kum kum 152 liam ta khan British Parliament chuan kan ram chungchangah dan pakhat a lo siam a, chu chu BEFR 1873, Bengal Eastern Frontier Regulation, 1873 tih a nia a rei tawh hle. India ram in zalenna rawn sual chho zel a, independent pe lo deuh siin amarawh chu state leh province hrang hrang mipui rorel mla te nei theiin an siam a, chu chu Government of India Act 1935 an ti a, chu chuan BEFR hi a adapt zui zel a ni. India a lo independence khan Adaptation of Laws 1950 hnuaiah he British sorkar dan siam hi India sorkarin a chhawm zel a. Mizoram state kan lo nih khan Section 43 of Mizoram State Act 1986 chuan zanin thleng hian he dan hi a tinung chho a ni. He dan hnuaiah hian Thil pawimawh kan hnam tan pahnih a awm a ni. Pakhatna chu Inner Line Regulation a ni a, vai danna dan kan tih Inner Line Permit kan pekna ang chi. He inkhawmpui pawhina in agenda pawimawh taka in lo neih ILP chungchang kha kum 152 kal ta a kan neih daih tawh a ni. A tirah chuan kan chhehvel vai te run kan chin avangin Mizo te vai rama an lut thla tur inner line an pel tur regulate nan hman a ni a. Ral a lo muan hnuah kan hnam hi chim ral kan nih mai lohna turin Mizoram pawn atanga hnam dang Mizoram a lo lut tur regulate nan hman a lo ni ta thung a, tun thlengin kan hmang ta a ni. Hemi chungchangah hian tun hnai lawkah Prime Minister leh Home Minister leh kan Governor remtihna laiin kan rama hnam dang tam lutuk hnawhchhuah kan tum thu hi ka hrilh a ni. Kan Central yma te nen pawh kan sawi ho tawh a, vai hnawhchhuah dan tha ber chu Branch tinin a hma inlak hi ni mai. Local Council leh VC tinah Branch tinin hnawt chhuak tawp mai rawh u. Dan lo anga awm chu an hawnna tur ngaihtuah buai a ngai lo. Kan vengah inhmel kan hmu tawh lo tur a ni intiang a, Branch tinin intih chuan a fihlim mai ang. Chu chu kan Central yma te nen Aizawl veng hrang hrangah tunah hian kan kalpui mek a, tin sorkarin ILP new guideline online a tih tur a siam fel tawh a, kan hmang tan a. Awmhmun atangin inner line permit expire tawh kha chu kan hmu chhuak zung zung thei dawn tawh a ni. Tin, he dan hi with reasonable restriction a hman tur a ni a. A pawnga puia nasa taka hman tur a ni lo. Fimkhur taka hman tur a ni a, Aizawl khawpuiah tum khatah vai hnawh chhuah te tih vak tur a ni lo. Veng te teah tih tur a indawtin veng tin kan kan tih chhuah chuan kan zia awm khawp ang. A dang lehah chuan he dan hian Mizoram leilung hi Mizote ta chauh ni turin Ownership and Transfer of Land chungchangah hian thuneihna min pe a ni. Mizoram chhunga tribal reng rengin non-tribal hnenah ram leilung leh a hausakna in leh lo neih a thiang lo a ni. 371 G kan sawi thin a, Ownership and Transfer of Land tih te kan chai viau a tunhma tunlai hian. Kum 152 kal ta ah hian hei hi kan nei daih tawh. Chu chu i chiang ang u. A pahnihna chuan State List Entry Number 18 kan en chuan ram neitu kan nihna India Constitution ah a chuang a ni. A inziah dan chu land, that is to say, right in or over land a ti a ni. Right in or over land, leilung chhung lam leh pawn lam hausakna te chuta thuneihna chu India Constitution hian min pe a, zanin thleng hian chhunhan pakhat mah tih danglam a la ni lo. Heng hi tih danglam a nih dawn chuan Parliament-ah India Constitution Amendment Bill put luh a ngai a ni. Chu chu pahnihna. Pathumna chuan State List, India Constitution-a Entry Number 45 kan en leh chuan tiang hian a inziak, Land Revenue, including assessment and collection of revenue a ti a ni. Ram neitu kan nih avangin chhiah lakna te, chhiah bithliah theihna khang zawng zawng kha India Constitution hian min pe a ni. Palina chuan Section 3, Mizo District Transfer of Land Act 1963 kan en chuan kan chhiar chhuak mai ang a. No land in Mizoram shall be sold, mortgaged, leased, bartered, gifted or otherwise transferred. by a non-tribal to a non by a tribal to a non-tribal or a non-tribal to another non-tribal except with previous permission of the administration a ti a ni. Mizorama ram reng reng hi tribal in tribal lo hnenah emaw, non-tribal in non-tribal dang hnenah emaw Sorkar phalna remtihna ni lo chuan a hralh thei lo va, a dah kham thei hek lo va, a bungrua nen a inthlak thleng thei hek lo va, a pe thei bawk lo. Kan him tawk a ni. Pangana chuan Section 98 sub number 2 of the Mizoram Land Revenue Act 2013 hei tuna kan hman mek a ni. Kan chhiar leng e. No land within the area to which this act extends shall be transferred by a tribal to a non-tribal or by a non-tribal to another non-tribal or even by any tribal domicile of the state to a non-domicile tribal except with the previous sanction of the government. A chiang ti ro. Tuna kan Revenue Act hman laiah hian Mizoram chhunga ram reng reng he Act in a huam chhung ami hi Tribal in non-tribal hnenah emaw, non-tribal in non-tribal nang hnenah emaw a nih loh pawhin he ram chhunga tribal ni kher lo lo awm tawh sa ten midang hnenah Sorkar remtihna lovin an transfer thei lo. Chu chu zan inthlenga kan dan ding lai a ni. Sawi tur dang a awm lo. Insawi thaih insawi thaih hi a tul lo. Heng dan hi kan nei a ni. Heng hian kan ram leh hnam, kan leilung a humhim a ni. Parukna, Entry number 23 of State List. Tah hian Regulation of Mines and Mineral Development a sawi ta a, kan lei hnuai hausakna chumi regulate theihna chu India Constitution hian min pe a, chumi hnuaiah chuan dan kan siam a kan state a hman tur Mizoram Mineral Exploration Trust Rules kan nei a ni tunah hian. Chumi hnuaiah chuan kan rama oil rawn zawng tur te, A permission kan lo pe a, ram a kuar a ngaih chuan chumi hnuai chuan a kuar tur a ni a, compensation pek a ngaih chuan an pe tur a ni a, license fee pawh an pe tur a ni a, kan rama oil laihchhuah tumtute la hlawhchham zel mah sela, laihchhuah tuma an hmalak hrim hrim nah hian license fee vaibel chhe 38 chuang tunah hian an chawi tawh a ni. Lo lai chhuak tak tak ta se langin royalty an chawi leh dawn a, nakinah a share kan la inṭawm leh dawn a ni. Chuvang chuan kan ram leilung chauh ni lovin, a pawn lam chauh ni lovin a hnuaia thil hlu awm mineral chungah pawh thuneihna thui tak kan nei a ni. Khang kha ram leh hnam chungchanga India Constitution in min humhalhna a ni i chiang ang u. Article 371 GA 4 kan sawi lar a, tah chuan Ownership and Transfer of Land tih hi a awm a. Hemi kan neih hi thil thar a ni lova, kum 152 liam ta atanga kan neih sa a ni a. Amaherawh chu 371 G a dah hi a hekna a awm chuang lova, a pawina a awm hran pah lova. Hemi chungchangah hian Pu Laldenga leh Home Minister inkarah vawi thum lai palai hna Ka thawk a, hei hi ziah hi a tha lawm a hek chuang hleinem tiin kan nawr a, min phalsak a ni. Pariatna chuan FCAA 2023 hi kan thalaiten inhriat chian ka duh hle mai. FCA 1980 kan nei a ni, Forest Conservation Act 1980 kan nei a, FCA a ni chu chu. An rawn amend ta a, A pakhat an belh a, FCA a ni thin kha FCAA a lo ni ta a ni. Dan hran an siam a ni lo va, dan awmsa tlemin an rawn ti danglam a, an rawn amend a. FCA kha FCAA, FCA Amendment a lo ni ta a ni. Tichuan FCA chu 1980 atangin State kan nih hma atang daih tawh khan Mizoramah. Kan lo hmang char char tawh a, kan buai lem lo hemi dan hnuaiah hian. Amaherawhchu mi pakhat Godavarman an tih chuan Writ Petition 202 of 1995 chu Supreme Court ah a theh lut ta a. Supreme Court chuan judgement hi sangkhazakua sawmkua paruk ah te, sanghnih leh 24 ah te, 2025 ah te a rawn siam ta a. Forest FCA avanga buai kan ni lova, Godavarman case avang zawk hian kan buai ta a ni. Chu Chu Godavarman case chuan forest reng reng hi dictionary in a hrilhfih ang hi forest a ni mai, a hring reng reng chu tu pawh a neitu chu ni se, Pi Pata ni emaw, LAC a ni emaw, eng pawh ni rawh se, a neitu in awmzia a nei lo, forest a ni tho tho an ti ta a, a khirh zo ta vek mai ni he Godavarman case avang hian. India ram an ti ta a, a khirh zo ta vek mai ni. He Godoverman case avang hian India ram hmun tam takah kan buai phah a, Mizorama kan lo buai ve na a tam khawp mai a tlem te chauh kan sawi lang ang a. Vairengte chu Sairang kawngpui kan laih dawn hian forest clearance kan la thei lo a ni. He thil avang hian. Forest Department chu kan pe thiang, kan pe mai ang an ti a. Ram neituten keini min pek loh chuan in lai chuang lo vang an ti a. Ram neitute chu kan pe mai ang an ti a. Forest in keini min pek loh chuan in khawih thei chuang lo vang an ti bawk si a. Delhi ah Minister Pu Nitin Gadkari-a hovin meeting kan nei a, compensation hi pakhat chauh kan pe thei, mi pahniha two entity-ah kan pe thiang lo danin a phal lo an ti a. Ngawi teh, min pek mai lo chuan che khat pawh in chek thei dawn chuang si lo va. A min khawngaih ula, an pahnih hian pe mai teh u tiin kan dil a, min phalsak hlauh mai a, state dangin an hriat ven hlau hle nghe nghe a ni. Tichuan, loan ram neitute tan khuan vaibel chi sangkhat 135 compensation an pe a. Forest Department ah hian vaibel chi 90 ni tain ka hria, an pe bawk a. An Chumi kan buaipui chhung chu a rei avangin Vairengte leh Sairang inkar kawngah hian kut a thlak lawk thei lo va, kan kawng pawh a that har phah a ni. Chu chu kan harsatna pakhat. Kan Technical Education nei chhun NIT Lengpui khu Sanghnih pakua din tawh a ni a, Forest Clearance lak theih loh avangin mahni kan sorkar thleng khan a buai a. Tichuan, chawi tura min tih kha vaibel chi 22 lai a ni. Minister hnenah ka tlan thla a, min ngaidam hram teh ka zuk ti a, ngaidam thei zawng zawng min ngaidam a, a bak kan chawi ta a. Tichuan, tunah khuan hna kan thawk tan leh ta a ni, NIT ah khuan. Mamit atangin West Phailengah 132 kv line thlun luh kan duh a, a inkar. Electric wire kalna tur kha forest ram a ni. Forest clearance kan hmu thei lo. Tichuan nuaih zahnih 21 in inchawi a ngai an ti a, sorkar hmasa lamah an lo clear theih loh avangin West Phailengin rei tak eng mumal an hmuh loh phah a. E i ti hram ang kan tia nuaih zahnih 21 hi kan pe a. Tunah chuan Mamit atangin West Phailengah he line hi kan thlung fel tawh a ni. Chu chuan nasa takin khulai area mipuite eng hmuh tur a delay a ni. Tin, chu lo leh chu Puk zing to Silsuri, Bangladesh in Silsuri thlengin kawngpui a rawn lai tlang tawh a. Tourism village a development a mawi em em a Bangladesh lam Silsuri chu. Khu nen khuan insumdawnna hmunpui border trade hmunpui tura buatsaih tur a ni a. Silchar lam a buai changa thawmhnaw engkim kan lakna luhna tur tlawm zawk bawk tur a ni. Chuvang kan ngai pawimawh a han laih mai kan tum a, sum te kan han dah a. Mahse Forest Department in hei hi Dampa Sanctuary atanga boruak mel a tein KM sawm chhungah buffer zone a awm a ni a, in lai thei lo min ti a ni. Kan ram pumpui tana pawimawh ngawih ngawih Silchar vai ho laka pawha kan huaisenna tur nia kan hriat. Tul kan tih ngawih ngawih kha forest clearance avangin ti thei loin rei tak kan awm a ni. A dang pawh sawi tur a tam. Ka sawi tawh lo ang kha chu. Chutiang chuan i avangin FCA hi tih dal deuh a ngai ni, siam that a ngai ni tiin FCA amendment, FCAA, siam a lo ni ta a. Tah chuan ei hlauhthawnna kan han neihna chu Section 1 A ah hian a ni deuh ber a. Forest ina dictionary meaning a forest a tih hi a nih tawh loh chuan hemina huam loh tur hi a lo awm tawh chuan forest hi a chingpen zawvang tih hlauhna a awm a. Amaherawh chu kan tawrh zawk chu a strict lutuk avangin development kan khawih thei lo zawk a ni. A dang lehah chuan security related thilah International boundary atanga KM sawm chhunga kawngpui railway pipeline transmission line-ah chumi tih dawn chuan exemption pek a ni ang a rawn ti ta a ni. Amendment hianin tunah hian pipeline hi kan buaipui mek a Tripura atangin lo thleng thuai thuai se kan duh a, gas cylinder te hi pu ut ut tawh lovin mahni inah tui herhawn ang hian gas hi herhawng ve thuai thuai lang kan duh a ni. Amaherawhchu kan thawh chak thei lohna chu forest clearance bawk a ni. Chung chu he amendment hianin clearance nghak a ngai tawh lo hetiang thilah chuan min rawn tihsak ta a. Khatiang kawng laih leh rail kawng te pawh a ni vek ta a, electric line te pawh a ni vek ta kha kha exemption min rawn pe a. Tin, Line of Control atanga KM sawm chhungah Line of Actual Control nen a pe bawk a, hei chu kan ramah a awm ve lova sawi a ngai lo a ni. A dang leh a hlauhthawnna awm deuh chu a dan ringawt zuk thlir hi chuan a chiang tawk lova. Chuvangin guideline hi ni 29 November 2023 ah lo chhuak ta a, chu guideline ina exemption kalpui dan tur a sawi hi Kan thalaiten in hriat a tulin ka hria. Kha forest ram kha khatiang thil atan khan hman lo duh ta sela, state sorkarah phalna dil phawt tur a ni. State thuneihna kha sang ta a ni. Tin, kha project kha security related ram venhimna atana tul a ni ngei tih notification chhuah leh a ngai a ni. Chumi hnuah forest clearance Dil dan pangngai thlapa la dil ve tho tur a ni. State sorkara a hmangtu tur user agency in a theh lut ang. Khamiin a foreign a tih forest a tih chhiat man zat te chhut chhuah a, a aiawh hmun danga siam leh dan tur leh do let dan tur te compensate ngai zawng zawng te chu a hmangtu turin state sorkara dilna a siam anga theh lut ang tih a ni leh a ni. A dawn leh chuan chung chu state sorkarin a lo en a, rem a tih chuan final approval pe mai lovin in principle approval a pe phawt ang. User agency in central dan leh state dan zawng zawng a zawm kim vek a, compensate pe ngai te pawh a pe fel vek tawh a ni tih a chian hnuah chauh final approval hi pek tur a ni. A him tawk viau a ni. Tin, Sanctuary te, Park leh Tiger Reserve te a pal tlang dawn lek phei chuan State sorkarin thuneihna kan nei lo. Standing Committee of National Board for Wildlife pawmpuina lak a ngai a ni. Chuvang chuanin a guideline han en khan exemption a pek hi chuti zung zunga inpek a phal rei thil a ni chuang lem lo tih kha a chiang viau a ni. Tin, a dang leh chuanin Security related infrastructure siam a nih dawn chuan hectare sawm chin a zauah exemption a rawn pe leh ta a ni, clearance lak ngai lo turin. Hei thenkhatin hlauhawm takin kan sawi a, hemi hectare sawm chin pek tur hi Mizoramah a ni ve lo. Left wing extremist te awmna state ah chauh phei hman tur a ni. Kan ramah lo sawi ve a tulna a awm lo. Kan hlauh ber pakhat chu section 3 hi a ni a. He dan kalpuinaah hian Central sorkarin State sorkar thu a pe thei ang tih a awm a. Dan reng reng hi a kim chang lo a, taka han kalpui chuan hrilhfiah dan te a lo inang lo thei a. Khatiangah khan dan tam berah hian hetiang ang provision hi an dah ziah deuh tho a ni. Chumi chu hetah pawh hian an dah a ni ve mai a ni. He dan huam chhungah lo hian dan in a sawi chin bakah Central in State chungah thuneihna engmah a hranpa a nei chuang lo tih kha kan hriat a tha awm e. Awle tichuan he amendment kan lo nei tak hnu hian keini pawhin kan lo hmang tangkai ta a. Tunah hian kawngpui pasarih exemption min rawn pe a ni. Pakhat chu Aizawl Tuivai Road hi a ni. Helai bial mite tan chuan kut benna chi a ni. Kan sorkar veleh Tuivai lei kan rawn tlawh a, kan dawh nghal a, kan hawng a. Aizawl thlenga a kalna tur hian forest clearance lak ngai a tam lutuk a, kut kan thlak thei lo tunah hian. Kawngpui tha in mamawh tih kan hria. Mahse Godavarman case avangin kut kan thlak thei lo, clearance kan la thei lo he kawng lai tur hian. Chu chu he amendment avang hian exemption min rawn pe ta a, tunah hian he kawngah hian kut kan thlak thei dawn ta a ni. A dang leh chu hnahlan atang atanga tiau panna, Zote atanga Fartlang, Phaileng atanga Marpara, Zero Point atanga Siaha, Lawngtlai atanga Rover Zocha, Puk zing atanga Silsuri, Nichina Silsuri, Clearance min pe thei lo a, kut kan thlak thei lo ka ti kha. Tunah chuan kawngpui pasarih zinga exemption min pek zingah a lo tel ta a. Tunah hian cheng vaibel chhe za point 24 kan dah fel diam tawh a. Tunah chuan harsatna awm lovin hna kan thawk tan thei tawh dawn a ni. Chutiang chuan i avangin kan thalai te inrual awt a, state dang danga inkala min infrastructure an nei tam tawh zia kan hmu a. Hemiah hian development chak taka kalpui kan duh ve a, chuta phalna pe theitu leh an rawn tur chu state sorkar tho tho kan ni a, kan ram dan kha awm vek a, chuvang chuan nichinah pawh kan chairman nen kan lo ti ti a, thil reng reng hi a chhe zawng hi kan sawi nasa lutuk Mizoramah hian kan ti. Zungawl vei kan tam zia kan sawi a, a vei lo an tam daih zawk. Nupa inthen kan sawi a, inthen lo an tam daih zawk. KTP thalai a sual lo a fel in tam daih zawk. Chutiang chuan a dark side, a thim lam hi kan uar mah mah a, pulpit tlangah te pawh hian, kan ram chungchangah te pawh hian hlauhawm a nih chuan kan hlau tlang tur a ni. Hlauhawm lo na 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 hi chu insawi thaih vak vak loh hi a tha khawp mai a. A nihna dik tak hi inzir chian ka duh a ni. Pakuana chuan Scheduled Tribe and Other Traditional Forest Dwellers Recognition of Forest Rights Act 2006 a awm leh a ni. Hei hi a tawi zawngin FRA, Forest Rights Act tiin kan sawi mai thin. He dan hi engvangin nge Parliament in a siam? India rama tribal te forest a ei zawng Mizoramah chauh ni lo hmun engemaw zatah kan awm a ni. Mizoramah phei chuan kum tin lo kan vat a shifting cultivation kan nei a, forest base a ei zawng kan ni. Amaherawh chu hmasawnna lo kal zel a tribal te chu nek chepin kan awm ta zel a, kan ram thin te chu min chhuhsak a, industry lian pui pui din nan te an rawn hmang chho ta zel a. Forest a ei zawng thin tribal te hnawh chepa kan awm zel kha ven him kan nih theih nan leh kan pipu atanga kan ram lo chelh tawh leh kan eizawnna ram te kan neih let leh theihna turin he Forest Rights Act hi kum 2006 ah Parliament in a pass a ni. He mi dan lawm hian India ram state hrang hrangah Chief Minister te, Forest Minister te sawmin ruai an theh mup mup an lawm a ni tribal hovin. Tichuan keini ramah pawh kum 2009 khati laia sorkar Congress sorkar khan e a tha e mai i bang veng u an ti a, an la lut a ni. Amaherawhchu kum 2019 khan khati lai sorkar mnf khan a tul lo ve tiin an lo paih leh a, an lo revoke leh a ni. Nikumah khan keini sorkar hian mipuite hma kan intiam ang ngeiin he dan hi kan ti nung leh ta a. He dan forest ram chhunga eizawngte min humhalhna dan hi. Nichina FCAA ka tih khan nasa takin a rawn nem nghetin a rawn humhalh nawn bawk a ni. Hei hi a hlut zualna a ni. Problem a taka kan tawh chu mahniah ngengpuiah a khai a, khawmawiah bawm unaute zirlaite zingah tlang kut kan va hmanpui a ni. Khawsawm pasarih atangin bawm zirlaite an lo kal khawm a, chuta an khawtlang hruaituten min lo hrilh chu Khawmawi khua hi Ngengpui lui kam a awm a ni a, Forest hoin forest ram chhunga awmin ni min ti a, development engmah pawh ti a thiang ve lo va, kan mang ang a ni. A in tha deuh han sak pawh kan ngam lo. Chu chu kan dinhmun a ni an lo ti a ni. E lungngai su, Forest Rights Act kan ti nung leh tawh lawm. He dan hnuaiah hian forest ram chhunga eizawnna lo nei tawh tribal te chu helai ramah hian an lo cheng tawh a ni tih finfiah nan LACP pata VC pass tih mai mai chumi piah lamah chuan lungphun hlui te, khaw hlui te, tlang hming te, lui hming te, thlanmual hlui te, Peter thawnthu thlengin he dan hian helai ramah hian tribal te an lo cheng tawh thin a, an ram a ni tih finfiah nan min pawmsak a ni. Chuvang chuan he dan hmang hian kan chhan chhuak ang chu kan ti a ni. Tunah hian khua kan din a, huan kan nei a, lei leh sangha dil, thingtlang lo kan nei a. Heng zawng zawng hi pipu atanga tribal ten forest behchhana kan eizawnna a ni. Chu chu FRA 2006 hian min humhim sak a, chu chu kan ti nung leh tawh a, chu chu FCAA hian min rawn nem ngheh nawn sak leh bawk a. He dan hi kan nei ni tih hi kan hriat a pawimawh. A tawpna berah chuan dan sawmna chuan Scheduled Castes and Scheduled Tribes, Prevention of Atrocities Act 1989 kan nei ni. Hei ka sawi thui lovang. Keimahni leilung venhimna lam ni loin keimahni tribal mihringte miten min tih duhdahna emaw lak atanga humhimna a ni hei hi chu. Awle tichuan a tawp lam kan hnaih tawng a, kha kha chu kalsan ta ila. Ram leh hnam humhalhna kawngah hian sorkar leh yma te hi Engtin nge kan thawh ho zel ang tih hi a tlangkawm nan han hman ka duh a. Pakhatna chuan hnam inpumkhatna chungchang a ni. Nichina ngaihnawm takin hnam inpumkhatna chungchang kan ngaithla a. Kan sorkar veleh khan khawvel pumpuia Zo hnahthlak te enkawltu tur Mizo Diaspora kan din nghal a. Diasporas Hub pawh kan siam nghal a, online in khawi khawvel hmun a mi pawhin min rawn contact theih turin tun hian kan siam a. Hmanzanah dar 12 velah Singapore atangin nula pakhatin min rawn phone a, heta kan hlawh reng reng kan chhungte kan thawn hi nula pakhat hnenah kan thawn a, min eiruk sak zel a, kan mang a ang a rawn ti a ni. A zan a zanin tih dan kan ngaihtuah a, a tuk chawhnuah Lengpui Airport a rawn tum dawn tih kan hria. Kan lo man a ni. A pha lo a ni. Mi engzat ta nge pawisa lo ei ruk tawh kha kan han an han zawt a, nuaih 300 vel a lo ei ruk sak tawh a ni. Tunah hian man a ni. Khatiang khan Zofate khawi hmuna awm pawh an harsatna an thlenna tur kan siam a ni. Tah chuan beih kan tawk a, Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina khan a thurualpui sorkar a siampui party 14 te a kohkhawm tum khan nikum April ni 23 ni khan Gono Bhavan Dhaka-ah hetiang thu hi a sawi a ni. Myanmar ram thenkhat hlep thlaiin Bangladesh ram thenkhat hlep thlaiin, India ram thenkhat hlep thlaiin Mizoram Chief Minister hian Christian State siam a tum a, America nen an tang tlang a ni tiin min puan a ni. He thu hi media thenkhatah Pu Duhan dawt a sawi ti zawnga lo ti leh hman te pawh kan awm a, dawt a ni lo. Chumi a sawi avang chuan buaina tam tak kan tawk a ni. Tichuan America ah Indianapolis ah te, Maryland ah te, Hnam in pumkhatna thu ka zuk tlau a pui leh ta bawk si a. Min bei ta vak mai a, ka thusawi te a viral a. India Today ah te, The Print te, UCA News ah te, Al Jazeera ah te min bei nasa ber tu chu Savio Rodrigues, amah hi bjp a ni a, Goa Chronicle neitupa a ni. Hei phei hi chuan Mizoram Chief Minister khi Central sorkarin ban vat rawh se, Independent a sual leh a ni min ti a ni. Mahse India sorkar pakhat mah an riak duh lo, kei pawh ka riak duh lo, kan tuar ngat ngat a ni. Chutiang chuan hnam inpumkhatna kan kalpui lai mek hian khawimaw lai beisei lohna atang te pawhin harsatna kan tawk mek a ni kan hnam hian. Tunah hianin khawvel geopolitics inlumlet kan en chuan Myanmar khi a la disintegrate dawn tih hi chu chiang a ni. Lo ke darh ta se engtin nge kan awm ang? Zohnahthlak, sap hovin dik lo taka ram pathuma an then darh te hi rorelna pakhat hnuaiah kan lut leh thei angem? Chumi hun chu keini ang rual chuan kan hmu pha tawh lo pawh a ni maithei. Amaherawh chu bul kan lo tan a ni vawiin nia hian. Bul kan lo tan a, hma kan lo la a. Kan Central yma hruaitute nen te pawh hma kan la tlang a, tichuan hnam inpumkhat nei tunah hian kan kalpui mek a. Engtikah maw chuan hnam a min siamtu Pathian hian ram lian ve tawk tak, mipui pawh thahnem ve tawk tak, khawvela hnam zahawm lo ve tham tak hian min la tung ding mai dawn a ni awm e tih ngaihtuahna nen Harsatna karah tunah hian kan kalpui mek zel a, chu hnam inpumkhatna vawng nung reng thintu chu yma te hi an ni. Hemiah hian hnathawh tur tam tak in la nei leh dawn, inthlekna lam hi Mizoram mipui thlekna a ni thin. A dawt leh ah chuan ramri chungchangah ramri chungangchanga buaina leh harsatna kan tawh piangin yma hmel kan hmu thin. Sorkar nen tha taka kan thawh ho a ngai hengah hian. A dang leh chuan enge ni natural disaster kan tih ang chi khuarel chhiatna a lo thleng thin. Heng khuarel chhiatna nasa tak tak a lo thlen apiang hian yma hmel kan hmu thin. Sorkar nen kan thawk tlang thin a. Nakum furah enge kan tawh leh dawn kan hre lo. Chutah chuan tih tlan tur tam tak kan la nei a ni. Tin, culture and tradition, kan hnam sia vawn himna, vawiinah pawh hian kan incheina atang ringawt pawhin kan culture, kan tradition kan vawng him a ni tih hi a chiang a. Hemi hi kan vawn him zel kan duh a. Central yma hruaituten khatiang lampang in kha ni nei teh ang an tia Convention Centre Chuan Delhi ah te an zuk sawi a, keinin kan han bawh zui pui a, kan thiam ang angin tunah hian Vaibel chhe za thingsul thliah ah yma ramah Convention sarhna tur sanction a lo ni ta a, kan lawm hle a ni. Hei hi tender te pawh a rang lama chhuah a kut thlak nghal tum a ni. Tin, Task Force on Ruihhlo Do kan ti nung thar leh a, Hulhliap Short Stay Centre te, Operation Jericho te tunah hian kan ti tlang a. Yma hian Department hrang hrang leh midang te nen MOU ziah tam tak in nei bawk a ni kan sawi seng lovang chung te chu a ni. A dang leh ah chuan corruption dopui turin ka sawm duh chu a ni. Thalai rual hei zawng hian Nangmahni inchhung theuhah in u te, in nu emaw, in pa emaw an hlawh bak in inchhunga an rawn hawn thin a, thil tha eng eng emaw an rawn lei sak cheu hian ai in lo ti ngam angem? Ka nu ka pa hei hi ka mamawh lo, a dik taka i lak hian kan chhungkuai khawsang u kan hlim zawk ang, kan hrisel zawk ang, malsawmna kan dawng zawk ang in lo ti ngam angem? Vawiina palai lo kal khawm zawng zawng te hian nangmahni branch theuhah corruption hi thang thar ten ti tak taka in do chuan a zia awm khawp ang. Chumi tur chuan ka sawm duh bawk chu a ni. Tin, Mizoram Security Coordination Committee kan din a, Army leh heng zawng zawng huam vekin a rualin hna i thawk ang a hrang hrangin i thawk lovang kan ti a, Chief Minister a chair a. Chuta kan meeting nunung bera kan rama suahsualna tam ber chu ruk ruk case ni ta daih mai ni. Thingfak leh suka kawngka kan kalh lai te kha a ngaihawm ta khawp mai a. Ruk ruk ching kan branch huam chhungah an awm chuan hriat an har lo. Police te nen tangtlangin heng hi ti reh i tum teng u. Tunlaiah chuan mi account thleng a ruksak duhtute kan lo awm ta hial mai. Heng zawng zawng hi kan do a ngai. Mahnia West Bengal atangin naupang la naupang tak mai hian email message min rawn thawn a. Chuta a message ah chuan Internet game leh mobile legend ah hian Mizoram players ho hian tawngkam an duh tui lo lutuk a rawn ti a ni. A zahthlak ka ti khawp mai. Bengali naupang te in Mizoram Chief Minister hnenah Mizo ten heng mobile legend tih vela tawngkam uchuak tak tak kan hman avang leh Mizo khelhpui an chak lo Tih thlengin a rawn thawn a, a pawi ka ti khawp mai. Vawiinah hian helai hmuna sawi hi a sawt ka ring a, ka sawi a ni. Milar te leh mi hlawhtling kan comment duh dan hrim hrim hi a dark side lam zel hi sawi nuam kan ti a, a pawi khawp. Mihring tumah famkim kan awm lo, thil reng reng a chhe lam zel. Football vawi sawm goalkeeper in save sela, pakhat chhuah sela, za a save kha sawi duh loin pakhat a chhuah kha kan tuipui tlat. Khatiang hnam kha ni lo turin kan mobile, kan message engkimah hian thalai rual te i tang ang u. Tin, politic ram a ni a, party leh party inkarah te thu inchuh kan nei thin. Controversial issue a awm reng reng chuan yma a ni emaw, NGO reng reng ka ngen duh che u chu study ngun rawh u. Ngun taka in study hnuah chauh riak thin turin ka ngen duh che u a ni. Hmanah Champhai General Conference yma ah pawh khan resolution pakhat kan pass ngawt a, a fuh vak lo a ni, kan zir chiang tawk lo a ni. Chutiang chu thleng nawn tawh lo seng ka duh a, party leh party kan inbeihna inkarah phei hi chuan a lo inthiar fihlim thei ula. NGO in nihna leh neutral in nihna inthianghlimna khami kha invawn nun reng a ngai a, party leh party kan inbeihna leh thu kan inchuhna karah hi chuan lo lang lo hram hram zel turin kan chah duh bawk cheu a. A tawp bera ka chah duh cheu chu puipun nia zu i rui lovang u tih hi a ni. Zu rui lo tur hian loan campaigner ka ni ka inti thin a. Kan party kalkhawmna chuanin za a za chuan a la bo lo deuh hlek a, a bo tep tawh a ni. A chhan chu ka sawi zel vang a ni. Ka sawi zel dawn. Hei, thalai heti zat inkal a, naktuk ah te pawh in ti dawn, naktuk zan ah te pawh in ti leh dawn a. Heng zozai mipui hmaah hian zuruiin inlan kan awm dawn em? TV a inlang leh vek dawn a nia. Hei hian kan kohhran a timual pho a, kan hnam a timual pho a ni. Zu in leh in lo chu in thu a ni, in right a ni, ka sawi phak a awm lo. Mi hmuah, puipunna khawlaiah rui lo tur. Hei hi tihbo i tum ang u. Kan branch zawng zawng in branch ah tihbo tum rawh u. Yma Day zana hmang ngam mang lo tawh khua te kan awm em? A dik lovang. Chuvang chuanin zurui hi vantlang hma zurui hi ti tawp turin tan i la ho ang u tiin ka sawm duh bawk cheu a. Naktukah in inthlang leh dawn a, thianghlim takin inthlang ula, inthlan chhuah piang chu. Pathian ruatah pawm tlang ula, tu pawh he pawl ropui tak hruaitua inthlan chhuah piang te chu sorkar hian lungsi takin a thawhpui zel dawn cheu a ni. Yma vul zel rawh se, ka lawm e.